Hei hi south trong tui khuwa ni a ti khuan ku ta hnunga ron de fei khu tui chang lui ni a chuan so lai chhumina bo chiai chhum hlawm pakhat awmna so khawng lung sanctuary khawng lung run te khawng lung khan ya chhum var phen chia so ti chuan hei tri ka pin chol na thut na nuam tak tak ten lo siam hei ka kal ngai lo khop me an fel he an ti tha hle mai an siam hnuah voi khat ka kal na ni ti chuan so ta son phai dung kan te not van lai phai le let po enga ma chana langa not van lai phai khuwa te chuan not van lai phai tang hem he ta hen kong pui kalin khu lai hu not van lai phai chu chong tui kong ani a khu lai khu not van lai phai le let ani a so lai a khoron lang fei chu mina chim deuh hlek so not lungkol nin sial an vul ve na sial tha deuh an nei na kha ni a hlon kong chaka han mai cham dung ane khu mi hlon kong ron fin tu tak kor khu mai cham dung ani a chuan hei hi lungreng tlang ani an sial omna lungreng tlang so lam chhuah lamah sawnin an tlat na deuh ne helam hi ron tla zau zo a ti chuan khung khu lungreng kham ania lungkol ram a dum deuh rui khu cher hlun puk pui ram ania ai kar a kon ruam thuk deuh mai awm rawng al lui ania chuan khu mi kham chhor dawh sang zawk hnuaiah khuan mai cham haidel project mega uat ni pechuak thei oma a thlang le a khun mega uat thum pechuak thei awm le mi cher hlun ram zone a khun kan veng ram kan khoram vek ani ti chuan hei he ta han coffee chim lam kalna coffee tarpho cher hlun thingsa vel kal don chuan helam atang han kan kal thin ani chim lam ania khu mi kong ron lang rai khu coffee kong ani a